classic khowat te in tan do na etiang huna hianin ritlang om na anap tui khu tiang te tamle do na heng classic ritlang om na tiang khu te hi a om chan te in ven na le in en kol te theng angin hanta lang ila a om chan ritlang om na classic om chan ber pakati chu hemi viral infection hemi virus wangin ya hemi atam ber za som ko hi chu hemi viral infection wang hi ani thina ni virus a hian atang pui thu in rhinovirus te chuanin influenza kan ti flu ang chi te chuan coronavirus kan ti hemi covid ang chi ni kherlo te respiratory syncytial virus ten ti a heng te wang te ni heng te hianin ei boru ka tanga in ka hin atang puya in ka chhon te po aulem thina in kan soi photo hemi virus tiang awanga thitang te hi a inven tak tak thelotin adam tak tak thelo boka a vaccine te poi siam don ma ila hemi thitlang thlen thei virus hi atam lu tuka za chuang vel te ni a khatiang zong zong tan khan a vaccine ka siam hlei thelo ani in virus te po mutation an ti a in siang dam lam le thin boka he wa hianin hemi thitlang dam mak na emo a vaccine emo hi siam chu hi har sa ni chuanin thlasika chen he boruak ti alo ro alo vot boka hetianga ti hianin ka he kan nar te le ka vel te kan frok te alo ro tianga khanin nat na rik virus ang ti te tin bacteria te poni ang tianga khanin kai te ka ol boka ni chuan soile soinu hemi ritang virus wang ani tang pu wang hianin antibiotic te kan mom le rongot thina hemi azithal te kan ti ampicillin te heng te hi virus wanga thitlanga hianin atangkai lo ni mai ni lovin taksatan hianin apoi theini chuan taksabe hin to call chaklo ei nisa te ni te kan lo ai tambak lova ni te lo toya vitamin D te kan lo tlacham thina tianga hianin vitamin D kan tlak cham wangin ka taksabe hin to call te alo chaklo thina in eile in chiat wangte taksaha luat le ruha luat wangte enti hian kan taksabe hin to call ati chaklova zan mutlem wangte po atianga te khanin ritlang omna te kha kan kai ma bi ka in chunga te hemi ventilation kan ti boruak lut le chuak atam lo wangte le in chunga kan om tam wangten hemi natna rik tiang virus te kha kan kai ma bi bokani in heng ba ka hianin thil huat wangte huat the tam em thil mei khu mezial khu te le vaivut khu te motor khu te meyang in ka tiang sang ran nung kan ran vul tiang mul te khan te ka huat the ani ka tiang sang awang te khanin ritlang om nai kalo nei ta thina in then khata chuanin secondary bacterial infection anti virus ba ka khan bacteria te po kan kai tel theya ka tianga kha chonin antibiotic ethin tur ani chuan alan chodan pa ngai chu kan hretlang puinga nap tuite achanga tar phui deuh tat te rok thip te in khu ro le emi khak tel a khu ang chi te a chiaw wak te then ka da chuan khuwa te po asik ve ser set thei in taksa te po chaw theya lu te po ana theya tin then ka ta emi influenza kan tia te chonin taksana le khamthem thung te po kha om thei in lama ayen kolaberi chu anatalan chodan zir hi ani ve tang pui boka chumi khami chu ritlang damdo ni ati dam mak thei ti kha soitur kha om chuang lo ani ama sabera chuan taksaha dam apoimo zan te po muthil that te po poimo ha lu tuk chonin ritlang te po kan char mani chuanin tuiri lampang in tam tur ani in tuiba ka su pang chi te green tea kan tiang chi te ka tiang te hi in tamatha chuanin hemi steam inhalation hemi tui sa ha hu han hi blu te in ka tianga khanin thil sang eucalyptus ang chi te pudina ang chi te tiang te po kan tel theya tulsi ang chi te po chuanin rok te lo thip chuan tuilum chi al rokhan thu mai te po khoi athave boka
chuan humidifier an ti a heng te hi thang anei chuanin kan hmang thei anga chuan damdawi te pawh chi hrang awma khua te lo sika taksa te lo nat chuanin ibuprofen ang chi te paracetamol te pawh ei mai theia chuan hei cough syrup hrang awma in cough syrup a hian khu ro ta na man chi le mi a khak om ta na man chi te a om ve boka hei guaifenesin ang chi te hi hianin khak te pawh ti chuak tam thei boka chuanin hei pseudoephedrine an ti a yang telna ang te chuanin nat phui thip ha chiaw wak yang te pawh ka ti zia om theia antihistamines kan tiang chi te yang te pawh hianin nar za nap tui le ha chiaw te pawh kha ati zia om thei boka levocetirizine le hemi montelukast in pol Alecet MT kan tiang chi te Leveris MK kan tiang chi te han te pawh kha a tha ve a chuan ni china kan soyang khan hemi virus wang ni chuan antibiotic lo mom ringot kha tangkai lo meni lovin apoi thei jok ani chuanin kan khosik te asanga kan tho te lo ha a kan oma te lo na a min no a kan kha ka te thisen te tel ni chuanin pneumonia te hemi asthma lo chuak te bronchitis kan tiang chi te pawh kan ni the awangin in anti ra tha a chuan in ve na poimo a tul lova hemi kan hnar le kan muivel te khoi lo tur a han chu hatiang virus kan ti te kha kan va khoi fu pal chon kai kha ol kut sil fai ngun te pawh kha poimo chuan mi jinga kan chhuwa chuan face mask a poimo covid lai ka in ve nang chia in ven te kha poimo chuan taksa te pawh in tuam lum that tur ani a ne ba ka zan khowata te kan chuak dor ni chuan in tuam lum that te chuan ele ina pawh taksa ve him tu khol ti chak thei theile thlai te vitamin C tamna zinc te taksa ve him tu khol ti chak da te chu video te pawh kan siam to a khang te kha man a tha anga in ve na poimo ani enkol ai chuan asan chu ritlang omna antidam mak theidam doi kha omlo kan di to kha chuanin tulsi te hi tha a tin ai chi te a hip chi te oma pudina te pawh thingpui anga in thei pudina ti te chuan so thing ang te ginger ti te pawh om eucalyptus te pawh tuisa telin kan hip thei chuan ai enga tanga siam curcumin te pawh oma eng te pawh hi tuisa nen chokpola in chi tiang te pawh oma green tea hrang oma ei phan kan tiang chi te pawh chuan purun var te pawh tha purun var kana khami kha te pawh tela kana om vel le rok vela hnoi te pawh kha tha ve a oregano an ti heng te pawh tha a thyme an ti te black pepper an ti te rosemary an ti te heng te pawh tha chuanin thak thing te pawh tha hang te ka tha a chok thei le ti zi om thei kha hrang oma taksa ngei zong a in ang lawa theng ka chu a oil te na oma theng a in chi ang chi te a ti thingpui ang chi te khang kha kan ta na rem chang le kan muol sam te kha lo hmang mai la a tha ome ole kha thlasika ritlang le khu chung chang kan soi thei tlem chu ni te se